Exodus bungthum tin Moses chuan apu Jethro Midian ram puithiam beram rual avenga ten beram rual chu thaler thlang lampanga chuan akhala tin pathian tlang Horeb chu avathlenga tin nimbuka lalpa vantir ko hi mei alin anena aronin lara tinahan ena ngaite nimbuk chu meina kanga animbuka ero chu akang ral silo tin Moses chuan kavapeng te rengang engti ziang eni nimbuk so akan rallo he thilmak tak hi kave ente ange atia tin lalpa chuan entura avapeng chu amuin pathianin nimbuk atang chuan ahan kova Moses ahan tia tinani chuan heta hi ka atia tin pathian chuan ron nai su khai ikepha ata ipe khok te kha phelro idin namun kha leithiang lim anie atia tin ke hi pathian Abraham pathian Isaac pathian Jacob pathian chukani hi atilea tin Moses chuan mai akhu ta a pathian en ngam silova tin lalpa chuan ai gupta rama kami te chu an re zia ka murenga sin an mani veng tu te awanga an out home te chu kaloria an lungai na te chu ka sereng sia ti chuan ai gupta ho lakata chan him turle chumi ramata chu ruai chuaka kanan hote hit hote amor hote peris hote hiv hote jebus hote omna ram thatak le zau tak nute tuile khoizu luan na rama ruai lut turin kalo chukta ani tin ngaite Israel thate out home chu kanen alo thlenge chu changani lova ai gupta hovin an ma ni an ne chi aziate chu ka murengani chu wangin hote kami Israel thate chu ai gupta ramata ruai chuak turin faro nena katirang che atia tin Moses chuan pathian nena ke faro nena kala Israel thate ai gupta ramata zuk ruai chuak tu tan chuan tunge mo kani le atia tinani chuan inena ko omdon lo ti chuan keima tir nge initi hi itan chin chiana aniang ai gupta ramata mi te chu iron ruai chua huna chuan hetlang nge ya hian pathian rong in labolang atia tin Moses pathian nena ngaite Israel thate nena chuan zukkalinan nena in thla tu te pathianin in nena hian miron tir ani zukti ila tin anni chuan ka nena tunge ni aming chu loti ang sela an nena chuan ing tin nge ka soyang atia tin pathianin Moses nena omakani nangin Israel thate nena chuan chuan in nena miron tirat ni iti turani atia tin pathian vekin Moses nena chuan nangin Israel thate nena chuan lalpa in thla tu te pathian Abraham pathian Isaac pathian le Jacob pathian chuan in nena hian miron tir ani hei hi kum khua a kaming chu ani tin hei hi chuan zong thlenga mi riat ring na chu ani tiang che kallangin Israel upaho ko khomang che ti chuan an nena lalpa in thla tu te pathian Abraham pathian Isaac pathian le Jacob pathian chuan karon kan tange chewa ai gupta rama in chunga anti zia te hi ka mutange mai ai gupta rama ti hre omna lakata chu ka ruai chuak ang chewa kanan hote hit hote amor hote peris hote hiv hote jebus hote ram nute tuile khoizu luan rama chuan ka ruai lutang cheu ka ti to kha ti in ka nena aronin larta ni tiang che chu ti chuan I thuan lo ngai thla ang tin nang le Israel upa ho chu ai gupta lal nena in kalanga tin nena lalpa hebraite pathianin minron tlo tamaya chu wangin thaler nithum kala lalpa kan pathian nena kan va in thoi theina turin khongai takin min kalti rangche tiang cheu tinai gupta lal zongin kutchak tak ngot lo chuan a chhuat tir hlei lawang cheu ti ka hria tin ka kut ka pharanga tinai gupta ho chu an zinga thilmak tak kalati tur zong te chuan kala hремanga tin chumi nuwa zong a chhuat tir to ang cheu tin heng mi te hi ai gupta ho ka khongai tiranga tin heti hi nianga in kal huna chuan ruakin in kal lawanga mei chetinin an veng tele
an ina cheng te chu tang koro in cheina tele ranga chak in cheina tele sil fen te an la dil zokanga ti chuan in fapa tele in fanu te chu in la belang tinai gupta mi te chu in rok ani ang atia